Doordarshan zaimite huang thlirtute chibai ule. Vawinia chuan Leitlangpui nula zaithiam hmel tha em em mai kan nghahhlelh em em kha kan zingah rawn tel thei a, Pensi B Lalthangliani a ni a, a ni hun chep tak karah kan hnenah kan zingah rawn tel thei a, hei vawiin a inleng duhawm tak mai kan han nei a ni a, kan phur khawp mai a, chibai le Pensi. Umm kan lawm tak zet a, Aizawl lam i rawn chuang chhuak khat deuh hlek ti mai teh ang, kan lo chang char char che a, lockdown te pawh an ni chho a, hei hripui vangin kan han buai te pawh a ni a, ih tum angin i awm thei em, engvanga rawn heti lama rawn phei ngei nih tih te pawh kha hmasain min hrilh la tiraw. Inkawmna hun tha tak mai min lo buatsaih sak hi ka lawm em em a, ih nia ih lockdown avang khanin kha kha leh chen kha kan han che thei lo amaherawhchu tun dinhmunah chuanin boruak te an zia chho a, ih chuvang chuanin hei Aizawl lamah ih recording ih ti tur te shooting nei tur te in ka rawn phei deuh ber ania, ih kan recording Tih tak hi chu keima hla phuah ti ila, mahni hla hei han dah that nan documentary atana han dah that nan tihchhuah em em pawh ni lo tur ang kha kan han buatsaih ve a ni e. E, fans te lam atangin tichhuak tur a nawrna kha va siam nghal a tha khawp mai kan hre chak alawm. Chutia i rawn sawi takah chuan hla hi engzat ngei phuah ve? Sawi tham em em chu ka la phuah lo a, hla hi sap hla te A tam zawk hi chu sap hla hi a nia ih a bawr vel ang chuanin 20 tling lo deuh 17 vel chu niang. Nih tak chu chuan Mizo hla? Mizo hla chu panga vel chu ka phuah ve. E chu hla pakhat la pum lo pawh hi kan tam em mai a chu. Amaherawh chu Zaimi nih chuan ni e mahni hla han phuah a han sak te pawh kha ih enge hei a chak awm bawk anga ka ring a. Ih engvanga han phuah ngei nia tin Pathian hla mi phuah te pawh chu. Aw, Pathian hla vek a ni a. Tuna kan sap hla ho hi chu Cambodia ka awm lai a, hei enge lunglen chang a ti mai ang ih khatiang ang changa kan phuah ka phuah te kha a ni a, a then te chu ka thian te puala ka phuah te khatiang te kha a ni a. Enge phuah hi ka tum ngai em em lo a ti mai ang hei hla kei chu ka dawng ve lo aniang ka tia amaherawh chu Cambodia ka kal hma khan hla pakhat hi ih Pathian min pek ka ti a min tir ta che tih a ni a ih chumi chu ka album hnunung berah khanin ka dah ve a a bak chu ka sa chhuak em em lo a mahni hla phuah sak hi engemaw chenah khanin Inthlahrunna hi ka nei avang hian ka sa chhuak em em lo a, tuna kan han siam pawh hi sak chhuah em em tur atana ka tih pawh ni chuang lo mahse hei han dah that hrim hrim atana ka tih vang khanin kan han siam chu I sa ngei ngei tur a ni mahse kan hre chak a chhan chu mahni phuah ngei an han sa hi chu a thawh dan hi dang ve daih a hei i inthlahrunna zawn kha chu kan hrethiam lo lam pawh ni loin kha hei hla tam tak mi phuah i lo sa tawh a nangma phuah ngei kha chu a Nghahhlelh awm alawm tin YouTube channel te pawh kha i nei a khang a dah te atan te khan a mi tih hlawm. A ni ve deuh tho a then chu aw a vai vai a dah kher lo pawhin a then a zar han dah ve te chu ka tum ve deuh. A ni leh i hla phuah hi i record tawh hrim hrim em mipui hmuh turin music video te i siam tawh em? Music video tak Chu ka la siam lo nge han sawi tur. Chu nghahhlelh awm lutuk alawm. Chuti mai a han thuh ruk chi pawh ni lo chu kan nghakhlelh ania rawn ti ngei ngei ang che chu chu i intiam ngam em aw. Intiam ngei chu ngai ang a. Rawn ti chhuak ngei ngei rawh tak takin i fans te pawh In tuna i thusawi kha an nghahhlelh ka ring khawp mai. I a ni leh chu Cambodia kha i rawn sawi a tunah khan hmanah khan missionary khan hmanah han ti teh chiam ila engtik kum nge? 2011 leh 12 kha nia maw? Khalaia i kal boruak kha chu kei pawhin ka hria a, khalai vela kha i zawh che hi chu ka tum hrim hrim a hemi chungchanga hi chu tunah ti mai ila i rawn sawi lan takah chuan a tirah han inzawt ta mai ila engvanga kal ngei nia Cambodia kha Khami thawnthu a kha ngaihthlak a chak awm khawp mai. Nia, sawi dawn chuan sawi tur hi a thui ve deuh viau a, amaherawh chu nia tawi thei ang ber a sawi kan tum chin ang a. Ih, ka tleirawl chhuah tirh atang hian mission lampang rilru hi ka pu a ti mai ang, hei rawngbawlna lampang hlir hi keimah hianin ih a awm a ni. Tin, ka inpekna pawh a ni a, ih tichuanin ka zai ih ka rawn zai chhuah tan tirh atang hian Pathian tan ka inpeh ti mai ang, hei eng nge ka aw zawng zawng nen keimah chu keimah zawng zawng nen khatiang ang khanin Pathian tan hian ka inpe ve a ni. Ih thei ang tawk leh phak ang tawkin ih tichuanin ah BA kan han kal a, BA kan han zir a, kan han zir lai khanin ka pat. Ka putea ka nu nau CT Lalrinawma i chu chu Cambodia missionary khan a kal tawh a ni. Chu chuanin e helamah hianin hei English teacher te i an mamawh em em a, chu enge missionary tent maker missionary turin i volunteer in i rawn i rawn in volunteer la, i voluntary missionary in rawn kal la min ti thin a, min rawn sawi hmuh thin a nih chu. I chuan BA kha ka la zir laklawh si a, ka chhungte hnenah khanin kan sawi a, chuan ka chhungte khanin em ka pa hi hei mi ambitious ti mai ang tih tiang chi hi a ni a, enge academic ih line angah phei chuan hei khi ta aw aw ngai pawimawh chi zir theih chhung chu zir tura fate tiang ang fuih chi kha a ni a, BA em pawh la chhuak lo a khatianga missionary a min Ti min han chhuah kha a rem ti chiah lo a ni. A ni pawh Kohhran upa tho a ni a, amaherawh chu a rilruah khanin khati lampang kha missionary tura han pek, fanu te han pek han englo tawp kha a rilru a ngaihdan kha a ni vak lo. Mahse a sawisel ngam chuang lo a, BA te i han zo anga tia BA chu ka han zo a. MA te ti leh phawt la chuan i duhna hmun hmun ah i kal dawn nia min ti ta, i khawiah pawh ni se Pathianin a kal tura a tihna hmun hmunah che i kal dawn nia min ti a. Ka rilruah chuanin i Cambodia kha ka kal anga i Pathianin rem a ti nih chuanin ka han thleng anga i hei keimah a ka thatna ber Pathian tana a tha ber ka pek chhuah theihna hmun a nih chuan ka awm hlen ang hei ka i thih thlengin ka awm hlen ang aw ka ti ang khanin ka han kal ta a. I MA ka zawh chuan ka zawh hnu chuan tikhan Pathianin min hruai a, i mahse ka han kal chho a tikhanin i rawngbawlna tur chu a lo tam lutuk a ni. I keimahna ka hriat phak bak leh enge i ka lo beisei ai nasa khan rawngbawlna tur kha tam tak kha a lo awm a, i kan tangkaina tur pawh kha tam tak kha a lo awm a, amaherawh chu i ka ngaihtuah chhuah zawka chu Zai mi te kan lo nia, talent Pathianin a min pek zawk a chu zaina lampang kha nia, zaina tur ang kha a awm bang lo a ni ti mai ang, hei ih church te ih kohhran te chu an lo din ve ngei khilai Christian te pawn an lo din ve a, amah erawh chu Sunday vawi khat ih hmana ih va zaina tur ang kha chu a awm ve mai, ih hetlai Mizoram chhung anga ti mai ang, ka kal ka han kal tirh hma kha chuanin Program kha in dawt zawt khan Mizoram ah kha chuan in ti mek aw Pathian zar ah aw ka tiang ang khan kan nei a ka khua kha har ta tlat a nih chu chuta tang chuan in Pathian kha ka rawn a ka tawngtai Lalpa he hmun hi ka awmna tur hmun a nih chuan min hriat tir la ih a ni lo a nih chuan haw na tur chance hi min pe rawh ka tia maw tichuan in ih kan kal dan a hrim hrim a kha hei kum contract ang kan ni ta ih kum khat emaw kum hnih emaw tih kha a nih vang khanin tiang khan ka haw phawt anga Lalpan rem a tih chuan ka kal leh ang, ka let leh ang tih khanin rilru kha ka siam a, mahse ka rawn haw in ka thlen hma hma atang khan ih program kha a rawn awm tan a ni, ka rawn haw hetah Delhi ka rawn thleng a, Delhi ah program a rawn a lo awm nghal a tikhan ka nei chho ta aw a chat ta char char a, awl miah lo khan tikhan Pathianin min hruai a, chuvang chuan keimah ah khan a nghet ta tlat a ni, Pathian min dahna leh Pathianin a min hruaina i awm tura min tihna hmun chu Mizoram nge hi ni, rawngbâwl tura min tihna hmun i nge hi a lo ni tih khan ka in ka pawm ta chuan ka kal ta lo a, amaherawh chu vawiin thleng hian rawngbâwlna tur kawng hrang hrangin Pathianin min pek a lawm hle mai. A nih tak chu ngaihnawm hle mai a, a nih chu ti laiah chuanin eng enge hei sponsorship kha a awm nge, eng board hnuaiah atangin nge i kal a, tin evangelist teacher ang khan em ni i va awm ta ka chu. Aw, South East Asia Mission Society, SEAMS, kan tih kha hetah Mizoram chhunga enge in din maw tiang ang kha a ni a, khami hnuaiah khanin kan kal ve a ni a, chuanin a tirah kha chuan support khang khanin min support ve a ni, mahse inhlawhna tur ang kha ti mai ang, a chhan chu tent maker kan nih avangin missionary kan nih avangin keimahni ina kan intun nunna tur ti mai ang, kan in ei leh in te, in luah man te khatiang ang zawng zawng kan englohna tur kha ngaihtuah a lo ngaih avang khan School ah, private school ah inhlawhna tur kan zawng ta. Tikhanin inhlawhna tur kan neih hma kha chu SIMS khan min support a. Chuan inhlawhna tur kan hmuh a, khatiang anga kan neih hnuah khan an support khan ti tawp ve ta. Keimahni leh keimahni kha tikhan kan inchawm ve nih chu. A nih tak chu a hlawk thlakin ka ring a, tin nangmah tan pawh hei testimony tam tak i neih ka ring a, chu hla te pawh i rawn phuah chhuak a i sawi a. Tin enge hei exposure atan hrim hrim khan tha dawn hle in ka hria tiraw tawn hriat tam na nana. na kha chu enge hei i nun kha ti hausa lo thei lo kha laia kha chuan chuan chu i rawngbawlna chu i chiang ta ni nang chu i heta Mizoramah pawh enge hei rawngbâwl sen loh ti mai ila indaih phei la chu tun aia nasa in enge hei zaina tur te pawh i a awm ka ring a chutih laiah chuan kan missionary tuna ram danga awm te hi an inpekna ropui zia pawh i hmuh fiah leh zual ka ring a heng ho ah ti mai anni ho ah hian enge i rilru put hmang an inpekna hi a ropui i tih dan a hi. Aw ka kal hma kha chuanin hei missionary kan lo hriat dan leh kan lo beisei dan ti mai ang ih kan ngai ka ngaisang hrim hrim a ni missionary hi maw ka tet te atangin hei enge Farlo ten an rawn chhuak a tikhan mission field atangin an rawn chhuak a ih an rawngbawlna chanchin an sawi te hi ngaihnawm ka ti thei lutuk a hei enge a chang chuan an an testimony an sawi te hian ui mittui tla chung hian ka lo ngaithla thin a nih chu khatiang ang khan hei ka ngaisang hrim hrim ta a hmuna han chho a enge a hmuna a field a han kal phei chuan Kha ai khan a lo nasa a ni maw, an tawrhna te tin ih an inpekna te hi a lo nasa a ni tih kha ka han hriat belh a nih chu, chu chu ka keimah pawh mimal taka ka lawmna te pawh a ni. Umm a nih tak chu a ropui hle mai. Engpawh ni se chhungkaw chanchin pawh kha kan la inzawt hman lo a, missionary lam kha kan tui chho ta deuh a, hla kan play hmain i nu leh i pa in chhungkaw chanchin kha min hrilh la. Ka pa hi Bi Rozona a ni a, chuan ka nu hi LH Biak Tluangi a ni a, chuan unau hi pathum kan ni a, kei hi a milai hmeichhe awm chhun ka nia, ka u hi ka u leh ka nau mipa ve ve an nih chu, unau pathum kan ni. Chuan Lungleiah te rawih awm kha? Lungleiah, aw, Zohnuaiah. A nih tak chu. Aw, engpawh ni se hla kan ngaithlang a, Pensy zai ngaihthlak a chak awm a, hla dang te pawh kan ngaithlang a, tuna hmasa ber kan play tur hi chu nitinin Hmangaih che ka duh tih kha kha ka pu Sila Zarmawia phuah Pensy-na lar tak maia rawn sak kha a ni a, nung em em a sak kha a ni a, tuna i lo ngaithla ho ang u. Ka hun leh ni i rawngbâwl nan hmang i Ka thiamna te leh theihna ka hman lai hian Sawichhiatna te leh ilrelna ten min um zui chang awm leh thin Mahse ban zai reng ka rel thei lo. Ka hun leh ni i rawngbâwl nan hmang i Ka thiamna te leh theihna ka hman lai hian Sawichhiatna te leh elrelna ten min um zui chang awm leh thin Mahse ban zai reng ka rel thei lo. Ni tili i aw hriat fo ka duh thin. Ni tili i hmel hmu fo ka duh thin. Ka bosan lo nan che, nang ka hlo lo nan ni ti ni hmangaih che ka duh. Ngaihthlak zawm te pawh chak awm hle mai a, min lo thlir tu te kha chuan in duh leh youtube ah khan in lo ngaithla zawm tawh mai anga vaiin kan play thei si lo a Pensy zai hi chu a kham awm loh thin. Engpawh ni se kha hla kha Zoram deng chhuak Zoram pawn te pawh a ni anga Zo hnahthlak awm tawh na ah chuan hre lo an awm pawh ka ring lo a, he hla nena in inlei chin dan hi hrim hrim hian ngaihthlak a chak awm a, ih Pu Zarmawia nena in thawh dun dan te pawh in inmil riau in ka hria ni nen pawh hian Khang te kha kha hla bik a kha sawi turin hei ang ang kha in sawi sak la. Nia, nitinin hmangaih che ka duh tih hi vawiin thlenga ka nun hruaitu hla ti mai ang keimah pawhin a ka sak zingah chuan ka nun hruaitu hla te zinga mi a ni a. ka duh em em a, ka testimony hla te ka ti thin a. U Zarmawia hla hi i sak hi ka duh ve thin a ni. Mahse i thil reng reng chu mahni hun hi a awm ka ti thin a, i chuvang chuanin ka sak tur anga hei lo beisei te pawh kha ka sa chuang lo a, amaherawhchu nitinin hmangaih che ka duh tih hi chu a mak lutuk ka va dil pawh a ni lo va, mahse amah zawk hianin min lo vawikhat chu min lo call hlawl mai a, i ani chuan Penny min ti mai thin a, Penny Penny hei hla hla thar ka nei ka nei tlat mai a, i sak a ngai tlat a rawn tia ni, chuanin ui a ni maw ka tia Lawm ngaihna pawh ka hre lo aw, hei ka lawm lutuk kha lawm ngaihna pawh ka hre lo zawk kha ti khawp khan a, ui a ni maw ka van ngaithla chak ka tia, a ni maw hi ka lo thawn cheng a, lo ngaithla chhin mai mai rawh aw a tia, ka ngaithla kha hei hmun dangah pawh ka sawi thin fo a hei hei hemi story hi bik hi chu ih ka ngaithla kha hei zanah Headphone nen uluk tawkin mut hmunah ka ngaithla a ni aw. Ui, keimah hianin hei Pathian nena inpawlna nung tak kha ka nei nghal mai a nih chu. Mittui nen khan ka ngaithla tlat mai a maw e, he hla hi chu hei enge ih khatianga Pathianina ih ama I rilru ah pawh tia hna lo thawk a i sak tur ngei hei i sak a ngai tlat a rawn tih na chhan te pawh hi a niang a ka tia ka nun zawng zawng nen khan ti mai ang hei a in mil chho tawp ka tia khat atang khanin hei nitin in hmangaih che ka duh hi chu vawiin thleng pawh hian hei ka la duh a nih chu ka hla duh ber te zing ami a ni a tichuan kan han sa chho ta music video te kha kan han siam chho ta maw. Hlut pawh hlawh viauin ka ring a, tin enge hei a mipui lam atang pawhin fakna tam tak a awm ka ring a, khang te pawh kha sawi tur i neih chuan i inthlahrung lo la. Nia, i Pathianin mal a sawm a kawng tam takin hemi music video kan recording chu kan ti tawh a, music video kan shoot zawh hma khan Tahan-ah khan kan han kal a, Tahan atang khanin i Live music vek khanin min tih sak a, khatah khan kan han sak atang kha zawk mah a nia a la a a min an hriat na chu youtube ah te khan an han ti chhuak a, ih chuan chumi hnuah music video chu kan shoot ve chauh zawk a nia, tikhanin a mak lutuk he hla hi chu ih ka han sak ka sakna hmun ah hianin i hla kha tu hla nge hei tu phuah nge ih ka duh hle mai tih ang kha ih Ka tawng ve zel a nih chu ti mai ang Pathianin mal a sawm ka ti lo thei lo a, enge tun vawiin hei tun thleng hian tun hnai deuhah pawh hei ka testimony a ni hei ka ngaithla kham thei lo maw hei Pathianin ih min kaihchhuahna hla a ni maw ih tiang ang te khan hei hriat kha a lo nuam a chuta chumi kan hriat atang chuan keini pawn malsawmna kha thlarau lamah pawh tam takin kan chang ve zel a maw a lawmawm. Umm a nih tak chu. Pu Zarmawi hi chu hlaphuah hi a thiam hrim hrim a, ani pawh hi kan kawm hma bak a hei kan in ngai chang reng a, la rawn phei thei lo a rawn phei ve leh a kan lo chang char char a ni pawh hi. Tin chu chu laiah chuan hlaphuah chung hlaphuah leh hlasak chungchangah khan nangni te pawh hei zai thiam lar ti mai la, hlaphuah tute chuan an hla te chu sa se an duh ve tur ngawih ngawih kha in ni ta a ni. Nang chuan chu Pu Zarmawia bik a kha chu i lo sa chak ngawih ngawih ta. Khalaiah khan hei mi in a hla an rawn pek a che maw? An rawn pek a che entir nan i tunah pawh nung takin i sa ta tuna mi kha chu hei sak chhuah lem loh te pawh i nei ka ring hei min lo sak sak ve te hei connect loh tlat hi awm ve theiin ka ring a Zaimi te ah hian khatiang kha awm ve thin em? Nia, hei Hlimsang tawngkam takin number lo hi awm ve a. Number ni lo tlat hi hei enge hla tha tak tak entir nan ih min lo pe ta ei hei hemi hi lo ngaithla chin teh an lo ti ta ka lo ngaithla a, a tha lutuk a thluk te a thu te pawh tha lutuk mahse i sawi ang deuh hian hei in connect thei lo hei ih enge Keimah sak tur ni lo hian ka feel thin a nih chu. Khatiang ang hla kha chu hei inthlahrung deuh hian ui ka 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 aw nen a inmil lo hei tiang ang te mahse an lo hrethiam ve a hei lutukin a ih khatiang ang zawnga kan han tih pawh khanin mahse midangin a hnuah an lo sak pawn rawn lar leh tho hei khatiang ang hla te kha ni ve maw a mak lutuk hla hi hei kan sak Tur hi a lo awm ve niang i tiang zawng chuan ka lo ngaihtuah thin. Ni e, tinungtu thlarau kha chuan a hunah kha chuan a rawn tinung tho tho ang a hmanrua kha ni mai nang nia kha chu i a ni leh tunah chu ni tinin te pawh i hla duh ber te zinga mi a ni i ti ta i sawi ta a ni leh i sak apiang hian hei entir nan mihring chu hei tisa awm kan nih vangin mawi duhna te a lo awm lo thei lo a zai lai te pawn khawiah pawh kal ila hei. Tunge nalh loh duh lo ang ti mai la i hrethiam anga khalai kha chuan hei khatah tak khan sual hianin in zai lai reng te emaw Pathian rawngbawl a khatianga in awm lai te pawh khan in zai lai ngei ngei te pawh khan khang rilru kha in pu ve thin em hei sual kha a lo thawk ve thin em? I nia i mihring kan nia ti mai ang hei tu te pawh hian i mi zawng zawng chu ka sawi thei lo mahse keimah dinhmun angah chuan a chang chuanin enge Hei ka aw hi kei chu ka ka chhuang lo ka chhuang lo ti ila hei ih ve thin a ti mai ang hei enge insitna hi tam tak ka nei ka nei avang hianin hei mi midang hei zaithiam dang bula han zai te hi ka inthlahrung a ni chu chumi a zai dawn a an lo tih phei chuan ui ih hei keimah hi enge engtin emaw ni hian ka awm hei ui a zai A zai thiam sia tihna rilru ang kha ka nei thin, hei complex hi ka nei ka nei nasa a, hei stage stage fright te pawh hi tun thleng hian ka la nei hian ka hria maw. Mahse nia chung te pawh chu sual hian a lo hmang a lo hmang ve duh lut tuk a, entir nan stage ah kan lo ding a hei zahna tlat zah tlat na ti mai ang maw hei ka sa sual mai ang a tihna rilru te ka sa dik lo mai ang a tihna rilru khami hei kawng tam tak I hmun hmun eng emaw zatah chuanin khatiang rilru ka nei vang khan i ka sak sual te maw ti mai ang hei ka chet chhia te kha a awm ve nual ta. Amaherawhchu chuta tanga ka zir chhuah chu i Pathian Pathian hian tih theih loh engmah a nei lo a, chuvang chuan Pathian rin chhan tawp a va din chhuah tawp kha ka tih tur chu a ni maw i va zai chhuah tawp kha a bak kha chu Pathianin a thawk ang tih kha hei ka rilruah tun hnuah chuan a lo awm ta ih chuvang chuanin ih kan zai pawh hianin Pathian ropuina tur chauh a kan zai hi a lo pawimawh ber a ni. Keimahni mihring chu a hmanrua chauh kan ni a, chuvang chuanin ih A duh chuan min hmang mai ang maw? Eng anga i zai thiam lo pawh ni ila min hmang mai ang tih kha i enge ka thupui kha a rawn ni chho ta. Pathian ropuina tur atan chuan ka zai tawp mai ang tih kha. Mihring chu ni e, chak loh lai te pawh a awm thei a, enge hei hriselna thlengin a niang a, khangah te pawh khan hei rawngbawlna a nih phei chuan han phat te nuam miah lo vang a, hriawm i tih ve thin tho ka ring a, chhan chu nang phei chu hei tet lai atanga khatiang hei mission Khatiang hnathawk eng nge ni hei missionary te pawh lo ngaisang em em i nih vangin khatiang han phat chang emaw hei mi han hnar te kha hreawm i tih ve thin tho ka ring a mahse i indaih vek bikin ka ring lo a khalaiah khan engtin nge i insiam rem thin? I nia program hei a rawn awm tuk tuk a ti mai ang hei a chang chuan a thuah a kan lak te pawh a lo awm a tiang khanin hei insiam rem ngai ang chi te tiang ang te kha a lo awm a i A chang chuanin i hmun khatah enge biakin a nih hi chuan zai zawh vel a chhuah te hi a mawi loh thin avangin biakin chhung ang anga khatiang a nih kha chuanin program program lak thuah leh khatiang kha ka ti lem lo a ka ti lem lo a han ti la ni amaherawh chu hmun ni khata hmun thum hmun li anga zaina tur te a lo awm a nih chuan tiang khan zai zawh vel a min hrethiam mai rawh tih a han kal te kha chu Hei zai zai mi hi chuan an hrethiam ang. Hrethiam dawn ni e. Program hrang hrang hei a bikin Aizawlah phei chuan program te lo tam a, artist te chu an lo indaih lo a ti mai ang. I sawm kal i khawi khawiah pawh zaina tur program te kha lo awm a, awm tam a. Keini te kha chu zaina tur kan nei i u chuak lo zawk a ti mai ang maw khatiang kha a ni a. Amaherawh chu ka tih chu Program i pakhat kan lo la a hmasa kan lo la tawh anih chuan kan indaih dawn lo anih chuan kha kha chu lo in adjust ve mahni ah khan balance lo siam thiam ve te kha ngaiin ka hria. Ni e, a tir atanga lo ka hman lo lo tih deuh tawp kha chu a tha zawk tiraw va hman leh lo a min lo rin tawh si ai kha chuan khalai kha chu ni e, in in buai chuan in buaina ve thin dawn hian ka hre lutuk a, mahse hei tunah chuan in hahchawlhna hun lockdown te pawh a rawn ni chho a ti tawh mai ila tiraw i a aia tha zawk te pawhin in rawn I let leh turah te pawh ngai ila. Chuan a ni leh tunah hian zai thiam hi ni lo ta la, hei zai rawngbawl ni lo ta la, eng eng nge i tih i rin thin, eng nge i nih i rin? Zai mi ni lo ilang chuanin i zirtirtu ka nih ka ring a chhan chu ka pa hi zirtirtu a ni ta. I Ani chuanin i fate ah hian zirtir lam hna thawk duh chak hi in awm lo ni hi ti thin a, hei fiamthu hian. Mahse tun chu Cambodia atanga thil in tan vek a nih vang khan Cambodia ka han chhoh khan loh theih lohin teaching line i kan tih a lo ngai a tikhanin thiam leh thiam lohin kan han ti nawk nawk a, i ka rawn haw hnuah pawh tikhanin i. College ah te tikhan kan thawk lawp lawp a, ih enge keimah ah khanin hei ka tui chho a nih chu, zai mi chu ni lo ilang chuanin hetiang lamah hianin ka nih ka ring. A ni ang, nangmah pawh hei mi smart tak i ni a, tin i pa kha a fing ka tia sawi let leh lawk ila khalaiah khan ih eng anga hna eng pawh thawk dawn ila hei hlo thlawh nan pawn tih thin kha BA chu tha hrim hrim an tih kha a ni tak tak a, eng pawh thawk dawn ila enge hei zirna sang ti mai la lehkha zir San hi chu a sual lo a ni tih kha rawn lang chiangin ka hria, hei tuna te pawh kan han inkawm ta a, enge hei a nuam, ka tan pawh a nuam a, hei inhawng takin tikhan hei zawhna fel fai taka min han chhang te hi kan tan te pawh a nuam em em a, chuvangin hmeichhe smart tak mai i pa i pa in a zir em a nih chu i nu leh pa seilenna tha a ni tih kha a chiangin ka hria tunah pawh khan engpawh ni se hla kan ngaithla leh ang a. Duhthlanna ruamah tih kha a ni a, hei hi Pu Lalnunpuia hrah sel mimal tak pawha hla phuah thiam ka ngaihsan em em a ni a, Pensy hian nalh tak maiin a rawn sa a, a hla thu te pawh hi a tha em em a, uluk deuhin lo ngaithla ang u. Awlsam taka Krista zuitu ni i duh a, tuarna leh chana tel lovin a zar zo i chak thin maw? Mahse Kraws kawng erawh chu chutiang a ni si lo, chan a ruam a, zawk tuina thar chu in tur a lo ni. Ka unau Kraws tel lo chuan Lallukhum a khum thei lo, thihna lo chuan thaw leh na puan a sin thei lo. Mahni nun chan huam a zui tu a ni, Lalpan a zawn ni duhthlan a ruam a, Lalpan ni chhan a. Thlarau tel lova thlarau mi ni a theih si lo, i thihna hmuna zawk thlarau nunna a awm zel ang. Ka unau kraws tel lo chuan Lallukhum a khum thei lo, thihna lo chuan thaw leh na puan a sim thei lo. Mahni nun chan huam a zui tu a ni, Lalpan a zawn ni duhthlan a ruam a, Lalpan ni chhan a. Sawi tawng khan Pu Lalnunpuia hrah sel hla a ni a, kha hla kha hman deuh khan Pu Lalnunpuia hi kan lo kawm a, i hla phuahtute huangah khan maw i a ropui khawp mai a, hla phuah dan hrim hrim a hi tin Pensy nen hian Kan mil riau ka tek pawh kha tia chhan chu a hla kha i sak ve nual avang khan khang te pawh kha i hming te pawh kha kan lam ri a kha mi tum khan a he hla nena in tawn dan hi ti mai ang min han hrilh leh la. Nia, i Pu Nunpuia hi hei mi tlawm tak ania amah hi hrim hrim hei ka ka enge. Amah ah hian Isua nun hi awm tawp kan ti thin lawm. A ni deuh tak tak a. Aw, i kan inhriat dan chu Chu Rabboni atang khanin Rabboni kha hei ama album a hla phuah e khami album a a siam dawn khanin min sak sak thei ngem kha a rawn ti a chuanin Nagpur a ka zir lai ania chuan i chawlh ka chawlh lai lawk lai khanin kan thun a ni recording pawh hmanhmawh deuhin shooting te pawh tikhan kan ti a Raboni te pawh hi a tira ka ngaihthlak chuan ka nui a za a ni hei ka nui a za tih chu ka tiang hla kha kan hre ngai si lo a a common si lo a Raboni han tih tawp chu ui mi pawn nui za ve tho ang a ka tia khatiang rilru khan ih ka englo mahse ka ngaithla Ka ngaithla ka ngaithla eh enge vawi khat chauh ngaithla lo khan tikhan vawi 20 dawn ang kha ka ngaithla demo min rawn pek kha tikhanin hei keimah khan a cham tlat a nih chu chuanin tikhanin ih amah pawh ka hrilh tho a a nui kur kur tho a ih kan kan han thun ta kan beisei phak bak khanin enge mi hrang hrang khan hei an lo duh ve nih chu ti mai ang maw Pathianin mal a sawm a tikhanin an lo chumi hnuah pawh chuan a hla eh Shema tih hla kha a phuah leh a, chu chu kan han sa leh a, chuanin saruangah min siam rawh tih hla kha min sak tir leh a, saruangah min siam rawh tih phei kha chu keimah ai khan Betsy kha a pe hmasa zawk a ni demo vel pawh maw, tun hnu hian Betsy hian min a sawi leh khanin ui hla hi Nichina ka sawi ang chiah khan hei kan sak tur bik hi a lo awm aniang, a chhan chu saruangah min siam rawh tih kha ih min pe a, ui khawiah nge kan ka dahna ka hre tawh lo reng reng a, i rawn sak chhuah chiah khan ka hre chhuak a tia maw? Ih chutia ang chuan hei kan hla sak tur ang chu ih kan sa thei chuang lo, hei nge midangin an lo sa thei chuang lo tikhan keimahniah ih a lo let aw tia ang kha lo ni tlat a chuanin Khami hnu khanin duhthlanna ruamah tih kha rawn phuah ta. He hla hi chu hla huaisen ka tia. Hei enge ka ngaihthlak tir kha chuan. Satu tan pawh challenging khawp ang hei hi chu. Challenging tawp. Kei enge duh pawh ka duh a. Han enge ka ngaihthlak hei ka sak chhuah tawhna ah kha chuanin hei min tawmpui theitu ang kha hei an lo awm ve zel a nih chu chuanin a tlangpuiin Vanlalsailo a phuah mi in ti zel a duhthlanna ruamah hi maw a chuan chu Sailoa pawh ka hrilh a vawi khat chu hei i phuah maw an ti zel a tia a nih duh hmel em alawm a tia maw amah pawh khan hei ka duh lutuk te kha lo ti ve a tiang khan Pathianin mal a sawm a Pu Nunpuia ih enge amah hrim hrim leh hei a hla hrim hrim hi Thlarau atanga phuah chhuah A dik chiah ni chu hian chu ka hria maw? A nung a nun zel Aw na a chhan nung pawh hi. ka ti. Chulaiah chuan hei Pathianin a zaimi te pawhin ni ta, Pathianin a thawh tur chu ti mai la hei nichin a kan sawi ang deuh tho khan a la ni zel ta. Ih thlarau a tinungtu thlarau kha a thawh chuan music video ropui ber pawh hi tul chuang miah lo anga i hre i hre vek thawng a mahse hei mit ti tlai tur te chuan music video te chu uluk chu ngai tho ta khati zawngah kha chuan amaherawhchu khalai takah khan ni e. Hla insak te pawn hei entir nan a hit deuh i rin hit hit ta vak lo hit vak lo a i rin hei rawn hit ta ang chi te pawh kha a awm ve ka ring a khang ah te pawh khan Dik chiah. I thlan thlan ti mai la hei a thlangtu tur chu in lo ni ta ni demo ten lo pe ta cheu a khang ah khanin thlan thiam kha chu a har ve thin in ka ring a. Nia har ve thin khawp mai enge enge hit dawn enge hit dawn lo kha kan hre lem chuang lo mahse keimah chu a bik takin i enge i Midangina a tha an tih leh tih loh lampang ai mah chuanin keimah ah a thawk em maw hei nitinin te hei duhthlanna ruamah tih te pawh te hian ka ngaihthlak hian keiman ka lo feel veng veng thin. Chulai taka i zai ka ngaihthlak a rilru awm thin chu maw i hla reng reng hi kan ngaihthlak hian hei i Pathian thu tak rawn sawina hla hi a tam ka tia, hei thu hi a nei bik ka ti thin a ni. Chu chu ka rilru te te chuanin Pensy hi a hla thlan dan atang hian thahnem hi i ngai a ni tih hi a lang ka ti Pathian thu ah hian. Hei Pathian ram tih zauh hi i duh hmel ka ti a chhan chu thu tak tak hi i rawn sa chhuak thin hian ka lo hmu ve a ni chu hei ka lo tih ve chinah hian a chhan chu a rel sual ngai lo tih te pawh kha kha i rawn sak kha khang te a ni ta chuan a dang te pawh a tam mai. Hei thu entir nan duhthlanna ruamah te pawh tuna kan sawi hi duhthlanna ruamah Lalpan i chhanna a nghak reng i han tih te kha a ni ta. Hei mihring nun a zuk phawrhna tak tak leh thu tak tak ang ka ti mai a, hei Pathian hla phuah dan chu inang lo theuh ang a, mahse hei thlarau atanga phuah ah pawh chiang leh zual hi a awm thin ta a ni, thu har miah lo te pawh khatiang ah khan tuna i rawn sawi tak ah chuan kan sawi chhuak a nih chu ka rilru a awm kha maw a ni em thu sawi thei. Aw nia i Ka ka lo ngaih pawimawh thin chu keimah ah thu a sawi loh chuan midangah engtinge a sawi thei ang maw? Chuvang chuan keimah ka pawimawh ber a, a sa chhuak tu tur ka nih avangin ih ka tia tikhanin ka ngaithla a, keimah a hna a thawh a thawh loh chuan awmzia a awm chuang lo va, chuvang chuanin hla ka thlan pawn keimah ah thawk hmasa phawt se tikhanin ih Pathianin mi eh hmanrua ah hmang anga midangah tikhan a thawk ang tih kha ka ring ve thin a nih chu maw, tawngtaina nen tikhan ka hlan ve thin. A ni le nangmah hrim hrim hi hei i invawn dan i thlarau nun ti teh ang tisa chu sawi ta lo ila entir nan hei tawngtaina eng anga zing nge i neih thin a Bible te ni tin i chhiar nge chhiar lem lo nge khang te pawh kha hriat a chak awm. Nia ringtu nun lamah hi chuan ka chak em em bik chuang lo a chutiangin mahse ka chak loh avang tak hian Pathian hi ka mamawh tih ka hria a ih chuvang chuanin ka theih ang tawk hi chuanin tawngtaina hi chu hei Pathian ih Ka ka tawngtai hetia pindan chhungril ah ka va lut a, ka va tawngtai lam ni lovin hetia ka kalkawng ih enge motor scooty khalh pah te kalkawng ah te hian hei ka be mawlh mawlh thin a, Lalpa hei vawiin chu chutiang khatiang hi a nia min hruai la, hei enge ui aw a van hriawm Lalpa te kan ti leh a tiang ang zawng khan khatiang ang zawng khan hei enge Pathian nena relationship kan neih theihna tur ang zawng leh khatiang ang khanin Ka be mawlh mawlh zel a nih chu maw, hei thian biak ten a chang chuanin a chang chu ka chhuah chhal ang ka ti zawng khanin Pathian hei Pathian engkim ti thei Pathian a nihna hi ih enge kan va hriat fiah a, hei kan duh hun hun a kan auh ei thei a ni tih te hi kan hriat fiah chuan tikhan kan kawm bawrh bawrh thei ta a ni. Ih amaherawh chu hei ih chutiang ang zawnga han sawi chuanin thlarau lamah phei chuan ui A chak lo ber pawl ka ni ang i khatiang a han sawi chuan mahse Pathian hi ka mamawh em em zawk avang hian amah hi au lo thei lo dinhmunah ka ding ve a. Bible te hi chu i mut hei zan tin hian bung hnih khat hi chu i chhiar lo hian ka mut thei lo ti mai ang maw hei zing a nih loh pawn hei zan lamah tiang khan. I ni e chhuah chhal nun tak a kha hei ka lo connect em em na chhan chu hei Pathian hi kan biak pawh chuan hei pangchanna chin hi kan nei ta kan duh dan lo a thil a lo awm te hian han chhuah chhal han tih khan tawngkam chhia lam ni lo khan hei hei vui thu ang chi te maw hei enga ti nge han tih mai te hi a awl thin a khalai kha hei a ni lo zawng khan a lo lak ve thei a amaherawh chu kha kha thil ni thei lutuk a ni tih leh hei keimah pawhin a ka lo tih thin dan a nih vang khan khalai tih kha ka lo share chak che a tin chu duhthlanna ruam kan sawi ta tunah duhthlanna ruam i ah Lalpan i chhana a nghak reng a ti ta thu ah khan hei kan duhthlanna te chu hre reng chung pawha tisual thin kan ni ta mihring te chu i hre thiam vek ang a khalai ah khan hei duhthlanna han hman sual zauh chang a hei Nge ni thupha han chawi leh mai te khang tiang te kha a awm thin ta, i duhthlanna i hman sual te a awm ve em ti mai le hei mihring kan ni ang chiah khan i a dik reng thei bik lo ta khangah khan enge hei Pathian nena in inlei chin dan a kham maw ka tia duhthlanna in enge han hman sual han ti teh chiam ila i hrethiam anga ka sawi dan chu. Nia mihring han nih chuanin engemaw tihsual chang kan nei lo thei lo a, pal buak nawk nawk chang te kan nei lo thei lo a, mi famkim kan nih lohna lai tak hi nia Pathian kan mamawhna lai chu. Chuvang chuanin a fate kan nih tawh chuan leh a fa ka nihna ka hriat chian chuan lo tisual palh pawh ni ila ih ngaihdam dilna hi keimah a awm nghal hei enge ih Ka tisual a, hei thup boh charh charh lam ni lovin ka tihsual rual rual khan eng emaw lo tisual daih la, ka tihsual rual rual khan tisualtu ka nihna kha ka inpawm nghal a, tikhan ngaihdam dilin Pathian hnena ngaihdam dil khanin ka kun leh thin hei khatiang ang zawng khan maw. A ni le, hei chak loh laia rawngbâwl ngai ang chi ah te i tisa leh thlarau ah pawh aniang han chauh ve ngawih ngawih chang te pawh a awm ka ring a, hei chak lo chung chung a han pen chhuah ti mai na khangah te khan ih Pathian hian a inhlan chu a rinawm sa khangah te pawh khan ih mahse khang i chak loh lai tak khan engtin nge intih chak nan khan eng nge i hman thin khalai te pawh khan. Nia ih chak lo nichinah khan ka sawi tawh a chak reng lo chu sawi loh chak lo ber ih ka ni ang hi ka ti thin a mahse Pathian engkim ti thei a nihna lai hi Ih, ka hriat, ka theih ang tawk leh ka phak ang tawka ka lo hriat ve avang hian ih rawngbawlna ah pawh chak lo em em lai pawh ni se ih min hruai dawn a ni tih ka hriatna ih ka rinna avang khanin ih mualpho loin ti mai ang maw ih tiang ang khanin leh ih rawngbawlna ah pawh rawngbawlna hrang hrang ah pawh hei peih loh deuh chang te a chang chuanin hei. Khawvel thil emaw hei eng emaw tisa thil emaw lo attend chak emaw eng emaw a lo awm ve thin kha tiang zawng khan maw mahse ih khami ni lova rawngbawlna lama ke pen a lo ngaih chang pawhin peih loh deuh chunga ka kal te hian a hlawk hlawk ah khan ka tang leh thin. Chutiang ang zawng chuanin Pathian hnena kan inhlan a, Pathian kan engkim ti tur leh kan hma hruai tura kan dah phawt chuanin ih Keimahni hian a hlawkna hi kan lo tel tam zawk thin niin ka hria. Ni e, a ropui hle mai. A ni leh, tisa taka inbuatsaih dan ve lam kha kan lama kha kan la sawi lo a, i zai ve vak vak thin em i zai dawn te hian eng anga zing ngei zai thin program i neih te hian? Hei kan zai i kan tleirawl chhuah kan zai tan tirh ang kha chuanin aw chhang khawp khawp te hian kan zai ve thin a ni. A chhan chu program kan va neihna ah Hei kan va neihna ah phei chuan zai that hlei thei lo maw hei tiang khawp khan kan zai thin a mahse tun hnu hi chuanin ka in prepare danah hi chuan a tlangpuiin ka hrawk ka hei enge thuahna tur tuilum eh tiang ang te chuanin a zai ngau ngau ang a kha chu hla eh thawh ve leh tiang khanin in wash up hnuah tikhanin kan han ka han zai loh loh a vawi li vawi nga te Aw chhuah nan maw? Chuan chaw kan han ei a, ei kham khatiang bawr velah khan vawili vel hi chu ka sa leh thin a, sak tam lutuk kha chuan aw te lo chau ve thin a, chuvang chuanin khatiang ang khan ka in prepare tlangpui. A ni leh hla thu hi entir nan hla thar te lo nih phei chuan hei hla thu han bai hat deuh teuh teuh te i nei ve thin em? Hla thu hi ka rilru hi chak lo lutuk ka ti thin a, hla thu hi hei kan vawng teuh tho na chungin vawng vawng chak viau e ti lo hian ka theihnghilh hma viau a ni. Chuvang chuan chet chhiat a mual mual hi ka nei. Lo thei lo kha. A chang chuanin tikhanin ka theihnghilh a, ka phuah belh te awm a then chu. Hmun leh hmun a mi. A then chuan min chhuah chhal hei nge thian ngam tlak te phei hi chuan i phuah belh ringawt mai min tih te hi awm ve fo a. Rilru chu chak lo lo tak a ni chu. Phuah belh thei te chu tiraw zai lai zeuh zeuh. Marawh chu nia tiang ang kha experience zel a lo nia i a chang chuanin ka ka theihnghilh dawn a ka hriat chuan hla thu te ka en tlangpui em aw hla thar leh deuh leh ka tiang ah kha chuan. A ni leh nangmah hla hrim hrim hi sak chhuah i nei tawh em i rawngbawlna ah? Chu min tir ta che Cambodia ka kal dawn a Pathian min pek ka ti mai a min tir ta che tih ka album a ka dah chu chumi chu Vawi thum, vawi li vel chu ka sa ve tawh ang. I phuah ni tih chu i sawi em a nih? Ka sawi, a thenah chuan ka sawi ang, a thenah chuan ka sawi lem lo a. A nih tak chu. A nih leh, duhthlanna ruam kha kan la kalsan hleih theih lo ta. Mizo, Mizoram bik angah sawi ta ila, Mizo ang pawhin sawi ta ila, a Mizo ang zawng te pawhin sawi ta ila, zaithiam te hi kan hlut em em cheu a, kan ngaisang bawk cheu a, hei nangni pawhin in hriat tho ka ring a, ih zai zai mi te chu hei khawiah pawh ka lu la thlan lo lak pui cheu nga ni lo leh khatiang reng kha nih ka ring a, ih ti laiah khan hei lar chu a tha lam a awm a, mahse thil reng reng chu a chhe lam pawh a awm ve thei ta, khalaiah khan larina a ken tel a tha lo lam ti teh ang, khalaiah kha Enge nangma experience atang lei ngaihdan atangin? Keima experience ah chuanin a tha lo lam, hei Mizo te hi chu kan engtinge ka sawi ang ih mi hmai zah tina hi kan ni ta a ni. Ih zai hei phone min phone number an lo nei ta khawi khawi ah maw chuan min rawn be tawp ang a zan rei leh rei loh pawh hei keini in zan rei anih te phei chuan ui thil pawimawh aniang ah kan tia kan lo kan lo la a mahse hei tinge ka sawi ang pawimawh lem lo lem lo min chhaih kual mai mai ang chi kha ka tiang kha lo tam ve a ni mahse hei enge mi min lo ngaisang der ve tu te An lo ni ve a, engemaw chenah tawngkam nge tha takin kan lo be ve a, chuan a tukah rawn tih leh zel tum ang te a then chu maw hei an ni vek e ka ti chuang lo mahse tam tak chu hei min tiang a min rawn englo biak pawn hei enge inthlahrung takin hei chutiang khatiang chu ni an rawn ti ve a ni, hei mihring kan in ang lo va khatiang ang han deal kha a harsa ka ti thin a chang chuan maw hei lo vin hrep chi a ni bawk si lo a lo tih fak fak chi ni bawk si lo a. Lo nuihpui uar uar dawnin an min zuam ang tih hlauhna nen khan tiraw. Helai tak hi chu kan enge kawng tam taka kan than mawh bawk. pakhat chu a ni ve in ka hria. Mahse tun ih tunlai chu tunlaiah chuanin an ni e ka tihna ni lovin hei tun hma deuh a nih chu ka sawi maw kan rawn zai tan tirh chhoh chuan aw nia. Tin mobile phone chhuah tirh te phei kha chuan a awm ve tho alawm tunah chuan ngaiah kan nei tawh a ti rawn ti bik tawh nang khang te pawh khan ni e. Thil tha lam leh tha lo lam hi a awm ve zel a, khalai tih kha kan hre chak deuh mai mai mawle kan zawt chak che a, eng pawh ni se ih hla pakhat kan play leng a chumi hmain chumi hmain tih zel kha a ngai ta maw, ih i zai chhoh dan hi ka zawt miah lo che, kum engzat i ni atangin nge i zai tan? Ka zai chhoh hun tak hi chu naupang tet atanga zai han tih la keimah chuan ka zai lem lo a naupang KNP Christian naupang pawl kan tih hemi ah hianin ka cousin hi zai thin a ni part ka pek sak thin a keimah a zai tura min tih chuan ka awpa ngai chhuak thei lo ka zak zum lutuk a ka khur vek zel a nih chu maw ka awpa ngai chhuak thei lo a ka nu in zai tir tawh lo mai ro a a hlawhchham a ni min tia khatiang khawpa zakzum kha ka nia mahse chu ih ka zai chhoh ih enge mi hma a din zak miah lo a ka din ve na hmasa chu class ten kan nih lai hian hostel ah kan awm thin a New Life Academy Vawngzawl ah kan awm thin a tah chuan principal hian Sunday tin hianin tin deuh thaw a nih chu zai tur hianin min englo thin a tikhanin kan ka han zai ka han zai kha. Keimah ah khan hei confidence ka nei a tiang khanin ih ka enge zah lohna ka ti mai ih stage fright te pawh ka lo nei tlem ta tial tial a tiang chuan ka zai chho ve a kan zai tak tak ang kha chu music video te kan han tih chhuah kha chu kum sanghnih sanghnih panga a nih chu. A lo rei ve leh ta hle mai tiraw. E hmanlai hin chang zung zung mai a tiraw. Engpawh ni se kan ti ti tui viau a hla te pawh kan han play leh ang a hla hi pahnih vel play tur kan la nei a mahse kan play hman lo leh tuna mi hi tawpna te pawh ni tawh mai thei a a chiang leh zual thin tih hi nia Pi Luai nge Pi Luai Pi Luai Pi Lalthangluai nia e aw Pi Lalthangluai phuah ania ni hi Lunglei a awm tiraw Lunglei Zotlang aw Lunglei Zotlang a awm kha nia a mawi em em a a chiang leh zual thin tih hei pawh hla thu tha leh em em a tunah i lo ngaithlang u. chiang lehzual thin tih kha a ni a, kha hla pawh khan nung tak maiin Pensy hian a sa a, in lo ngaihthlak chian chuan in hriat ka ring a, tin comments kha ngaihnawm ka ti lutuk a he hla hi tin views pawh kha a tam khawp mai a kha i he hla hi kan inpuang lawk a ka hriatna la rei lo a min lo hrethiam la hei kan lo ngaihven vek seng lo ta mahse ka hre tho a a ngaihnawm ka ti lutuk a comments kha ka chhiar a hei mittui tla lo chuan he hla hi ka chhiar a ka ngaithla ngai lo tih te a nia tin ka nun chawmtu tan ka hmang a tih te nitin he hla ngaithla lo hian ka hun hi ka hmang ngai lo tih te kha a tam lutuk a khang kha hei hla nung deuh a ni a i sak dan Khatianga i rawn sak chhuah dan kha ngaihthlak a chak awm a, chu chu sawi phawt ang hmiang. Aw nia, hemi hla hi a chiang leh zual thin tih hla hi Pi Lal, Pi Lal Thangluai, Pi Ar Lal Thangluai Lunglei Zotlang ni sinah kan sawi tawh kha, khami phuah kha a ni a. I an a tirah chuan a midang khanin an sa phawt a ni, midangin an sa han ti la, han sa lar hluai ni chuang lovin ih chu chu an nupa hian an rawn leng a, ka hla hi an ngaithla ve chhin reng reng teh a tia, ani pawh a testimony hla a ni, ih hla pawh a dang pawh a phuah ve tho a, chu chu eng nge ih a dam lohna in a tlak buak na atanga phuah chhuak a ni ta maw? Hei enge dam lohna a ke kha engtin nge ih accident deuh leh khatiang deuh khan a awmin ka hria ih chumi hun laia phuah chu a ni a. Chuanin Pathian nena inpawlna an neih atanga phuah chhuah kha a ni ve a. Chu chu ui min sak sak thei ngem kha an rawn ti nih chu inah inleng meuh khan tikhanin an rawn ti a, ka lo ngaithla ve dawn nia ka tia, a solfa te kha min rawn pe tikhan midangin an sakna chu an rawn thawn ta, ka lo ngaithla a, hei enge Pathian ih enge Pathian fakna lam hla ih ni tho bawk si, inhlanna hla ni tho bawk si, hei hla tha tak kha a lo ni a khatiang hla kha hei ka lo sa ngai em em lo va, chu ka beng kha a ver em em a, tin a thluk hi hei ni dep dep ih mipuina pawhina kan zawm theih tur aw aw rilrem zawng a kha lo ni vang khanin ka be nge ka duh leh zual a nih chu chuanin e ih record vat tur a nih hi ka tia maw chuanin tichuanin hei hma kha kan han la vat vat a kan han record ta kha a ni a ih ih ka sak hma I ai mahin ka sak hnuah keimahna a record kha tia hemi enge tun hnua ka ngaihthlak leh khan min pawlna kha hei a nasa zawk ti mai ang hei thlarau min pawlna kha nasa zawk ka ti a i ka sak hma leh hnu compare chuanin a hnua ka hei min enge khawihna te maw tin i Enge nitin a inhlanna hla te a ni a, chuvang chuan hei ka ngai hlu keimah pawn. Umm a nih chu, ngaihnawm khawp mai chulai te pawh chu hit lo chi pawh lo ni lo a nih chu. Chulaiah chuan a phuahtu chu i ni lo nangin a hla thu ah khan i chian em avangin i harsatna kan tawh atanga hei Pathian i A chiang leh zual thin tih a nih kha a thu ah chuan hei mipui te pawh in lo ngaithla chiang ila khalai ah tak khan Pathian hmangaihna te a khawngaihna te a thil tih theihna leh malsawmna zawng zawng te pawh harsatna atang zawk hian hei malsawmna ai chuan harsatna atang hian a chiang leh zual hian i hre thin em? A dik khawp mai ringtu nunah chuanin i hei malsawmna i Char dawng char char a kan kal chuan ti mai ang i Pathian malsawmna dawng char char kan kal chuan Pathian kan mamawhna te hi a lo tlem tial tial i thin a chuvang chuanin engemaw harsatna kan tawh loh chuan i enge engtin emaw kan i enge harsatna kan nunah engemaw engtin emaw a lo thlen loh chuan Pathian kan mamawhna leh Pathian kan duhna te kan beiseina te hi a lo tlem thin a chuvang chuan Harsatna hmun ngeiah hian Pathian kan hmu fiah thin a ni. Chu chu keimahah pawh a ni chiah a, i harsatna eng emaw ka tawh loh chuan ka lo inthlah dah thin, hei mihring chu inthlah dah thei inthlah dah thin te kan lo ni a, chuvang chuanin harsatna eng emaw a ka lo awm a, ka lo harsatna ruam a ka lo awm a, khatiang a ka lo awm chiah khan Pathian hi ka mamawhna a lo zual thin a, ka lo hmu fiah zawk thin. A dik chiah, a ropui lutuk. I a rel sual ngai lo tih kha i sa a, Pu Si Lalnunpuia phuah aniam kha kha. Pu Si Lalnunpuia aw ania lunglei aw. Aw khatah te pawh khan a chiang viau in ka hria chu in nichina ka sawi ang chiah khan i hla rawn thlan reng reng a hi hei sawi nei hi a ni thin a ni ka ti a kha maw ka lo feel ve dan a ni chu keiman maw i hla thlan te reng reng hi ka lo chik ve dan chuan kha kha a ni ta. Hei tunah te pawh nang pawh nula i ni ta, hei hmel tha bawk si. Pensy hi kan sawi lawk teh ang, ui a photogenic lo hi ka ti lutuk a, ama bulah pawh hian ka sawi a, mi pawn an tih tho ka ring a an ti thin che em? Ti ve zeuh zeuh aw a ti. TV ah leh hetiang ah hian a hmelchhe chuang lo mahse a takah hian a tha hi ka ti lutuk a, hleitling bawk si, hmeltha bawk si i nia kan ti deuh hluai a nih chu mahse infak der nan miah lo a kha kha i tawn tho ka ring a, lawm tawp mai chi nih chu lai chuang lo la. Ka laiah khan ka zawh chak deuh che chu hei nichinah pawh phone call chungchangah te kan lo sawi ta, mipa hi i thlemna an ni pha em nangmah ah hian? Ni lem lo. I duh tui lutuk a, an ni pha lo zawk nge eng nge niang? Ka hre lo, ka hre thiam, ka hre thiam chiah lo. Mahse mipa hi chu thlemna anga han sawi dawn chuanin keimah ah chuan a ni lem lo. Enge keimah thlemna ang hi chu inthlah dahna ang chi te maw hei that chhiatna te dawng dahna te ni daih i khatiang zawng khan. Khatiang a intih chak nan kha chuan tawngtai leh Bible chhiar te pawh nih ka ring a ti ro ve natin in hlutna em em chu hei nun chau te tan Pathian hla te chu Pathian in lo ti nung ta heng hi zai mite in hlutna em em a ni ta a i keini lo ngaithla tu te tan malsawmna A nia eng pawh ni se a tawpna tur kan ti tawh mai ang a, kan ti ti tui lutuk a, hla dang chu kan play tawh lo mai ang. Thlirtu mipui te i chah duh a kha min sawi sak la chu chu kan hun tawp nan kan hmang tawh mai dawn nia. Awle, vawiin hun tha tak mai min petu Pathian hnenah lawmthu hmasain ka sawi a, hei Mizoram kawng hrang hrangin Pathianin malsawmna min pe a, he a malsawmna hi keini a mite hianin kan ngaihhai palang tih hi ka hlau thin a, chuvang chuanin Pathian malsawmtu hnenah hian pek let vek hi kan ba kan ba nasa em em a, chu a malsawmna tam tak kawng hrang hranga kan dawn te mimal tinah a inang lovang, chung chung zawng zawngah chuanin Pathian hnena pek let hi kan bat a ni a, kan bat tlat a ni a, chu chu i i pe let ang u tih khanin kan sawi ve tawp mai nge. Aw, i thahnem ngaihna a ropui hle mai, rawngbawlna pawh i chiang a, Pathianin malsawm zel che se, i hla thar te pawh kan lo beisei ang a, tin nangmah phuah ngei te pawh kha kan lo beisei tlat dawn a nia, i rawn ti chhuak thuai dawn nia, Pensy YouTube channel Pensy Lal B Lalthangliani tih kha in lo subscribe theuh bawk dawn nia, ha ha ka lo sawi hmaih a, aw Pensy duhsakna sang ber kan hlan che, lawmthu kan hrilh che. Ka lawm e.